Vawiin hi October ni sawmhnih nia hei zanin chu khawivan rial kan la dawn a hetah Sangtea aw Ramte te nen kan la dawn a aw chhun lamah hna kan thawk a hei zanah en laiin kan thleng thla hman lo tlat mai tuna in khua thim unau hmel hai ni chho tawh a. Umm hei a hmun pawh kan la thleng lo chian khutah kan chhuk thla dawn a ni khawl nena beih a ngai a zanin chu hal lovin kan la dawn a ni he lamin kan chhuk thla dawn a zuang ler ah umm zuang ler ah a awm a kan kit thuai dawn a ni zanin chu. Khawi van ril an tak viau turah kan ngai a hei a khawl nen hei kan ri rap mai. Hei hei hi ka bun dawn a ka ke an zuk fo mai a hei sipai but nen zanin chu umm an in kan inthuam a ni. Umm hei ti hian hmun kan thleng thla ta hei hei per an perh aw tarna a nia khitah khianin a sang khawp mai kan lak tur hi a bu pawh hi kan la hmu lo a ni hei zanah kan thleng thla tlat mai a umm hemi kan khuai lak tur hi. Aw Sangte chian a hmu tawh keini chuan kan la hmu miah lo va hetah hian a kung a awm a. Ramte khawnge kung chu. Kha kha ni maw e A va hrawl lang reng ve tawh a kung chu rin aiin Kung pawh hei lian khawp mai thik sawmnga vel an awm dawn a ni khuai chu sang em mai. Umm hei tian hei zuang umm kan kit tlu ta hei heta mi hi nia aw hal ve deuh ang ai khawi van rialin kawlh tawh em em mai a a bu hi arbawm tiat zet a ni tawh a umm hei a halna tur a halna tur hi kan siam mek a ni umm. Umm. Ngai liang dawn ni pawnah hian awm mai ni sela. Umm a halna kan siam zo va tihianin a khuai kan zu luh chilh dawn a ni. A bu chu tian kan zu zawng chhin dawn a ni eee hei kan thing tih tluk te hi maw a hrawl hle mai pui tak a ni. La thleng lo ve. Khuai pawn la awm lo helai chuan a kung hi a lian lutuk a hei fit fit 30 fit 30 bawr vel an awm daih mai a khuai hi an awmna hi a sang lutuk a he khuai thawm khuai an va awm lo ve. Heti hian mi rawn beih chu hun tawh awm sela chuan maw hei ka thleng thui tawh ania. Hei kan kit sual nge mawn dawn zawk dawn zawk le khua in awm lo tlat mai a. Umm hei khawi chu hei hei eh mi rawn bei aw hei khawi van rial mi rawn bei nasa ve tawh a halna kha i rawn keng phei ang chu hemi a chhak lampang ber zar hi maw hei hi rawn zawng rawh hei helai mi hi hetah hian. Hei kan awm nei chu kan tang ti tih der a tlai hi kawr a nia. Chher siam a la ngai lo a bu kan la hmu lo a bu kha khawnga awm zawng phawt ang u. Aw hei ti hi e hei tai pui an tam khawp mai a bu hi kan la hmu lo tlat mai a. Tai pui chu tam mai a aw tah hian chher kha rawn chhi tawh rul e amte. Hei hi helai bawr a mahse a bul a lum thla a nih ka ring a chhang kan zawk leh sin lawk nge. He Eee a bu ka hmu lo tlat umm a bu vang thin nih hi kan zawng leh ang umm hei hi ti hian i ti phui leh daih mai ni maw hei darkar khat umm e darkar khat tha vel a bu kan zawng a tahin a bu kan hmu ta hlauh mai a helai te hian hnai te a bu lo awm a. Khu lamah a bu kan zawng a khu lamah khuan kan zawng hla khawp mai a ani lai hnai te en a bu lo tla hlauh mai a chu chu umm kan han la dawn a ni helai lawkah te hian a lo awm a a van neih thlak khawp mai kan en chiang thin lawk ang ka thiante inthuam laiin. Kan en chiang lawk ang a hei tah te hian maw rawh aw a buk hi hmuh theih nge maw aw saw saw ta mi saw saw bu chu nia umm umm e saw a pui pawh an tam khawp mai. Umm umm le hliu hliu tikhan hliu rawh le umm hei a bu kan hal phawt dawn a ni umm. Han hal rawh le eh a pui an lo tam lutuk a. A leiah khianin khi eee pui an tam ngang mai khi umm a bu takin hal phawt angai. Umm hei min rawn bei vut vut mai. Ka hmeh theih mi lova umm khawi maw le a hmunah khawn zu en chiang chhin dawn te hete hi hete hi a bu chu a awm a khawi aw ka in tawp a heta mi bu chu nia tlangte hetiang kan zu kheh loh chuan meichher kan nei tawh si loh maw aw a ke te vek a. Hei he kan zul a thei hei mahse tin a thlar a put chan ve chiah kan la la a ni umm tam tak ve viau mai hei chu khung phawt ang aw hei eh hei kan khawi lak a hau tak lutuk a kan meichher. Kan meichher kan daih lo tlat mai zan in chu hei hei kan zuh kan lak lai pawh kan ti lang hlei thei lo a ni hei hei tlem a zawng chu kan han phawrh tawh phawt a le kha kha khung mai la tah hian sangte le kan han khung aw a invaw darh ropui lutuk a hei. A invaw keh nasa lutuk a umm heta mi thlar thlar khat thlar ni e chu thlar thum ang chi thlar lian pangngai chu hei te erawh aw aw umm a lo awm lai. Le aw hei heti hei a hmai thlawk umm engin an hmel aw kha chu kan chu khung tawp tawp a an tam deuh ang enge. Aw thian ta su ha aw aw a a thlawk tur ang chi phawt kha aw a tak tha hle mai umm. A khatiang thlawk mai tur te a man hmasak zel an ngai ngaw hemi kan ti thim lawk ngaw umm le umm khang ten pakhat rawn phawt leh thin se la. Aw chhuak mai tur ang chi thei khaw nge hei pawh hi I like kha eng reng bik a. Zunkhum hi aw a hei kan thian zo tai pui chu hei ip ah pawhin a la awm bawk ip chhungah hian thlar thum kha a la awm a hei a pangai ve khawp mai heng te hei tak viau mai a lak lai tak a rawn ti lang hlei thei lo ni zanin chu buai em a ni nia lak lai in kan buai lutuk a umm hei aw pangai ve viau e tihianin in lamah kan kheh lai vel te kan phawi lai te ka rawn ti lang dawn nia umm hei in kan thleng ta umm hei mara hian min lo hmuak te hei a bun dawn e umm hei a tak aw a tak tha ve viau mai. Heti hi chu kan lak bang ho tawh khan an kawlh tawh lo. Maw? La thlawk a mi? Eng bak hi bawm nawn lo ti hian maw? Umm. Khawnge awm a? Hei a hnuai ber thlar a khat tha tawh viau mai hei hetiang hi nia. Kan lakna tlang bawk hei a invaw sawm lo thei lo a ni a invaw keh vek a mai hei a ziawm ve viau mai. Zanin chu kan inzuk tir deuh nual a e keipawh ka mitan zun khum a hei Marawa te khawi min pek hi ni an hual sang lutuk e an la thei si lo a min zu lak tir a e Marawa hei hei pawh hi. Umm a hei ka mitan an zun khum a sen vul mai. Umm umm a hei kan kheh aw a naute kan phawi zo tep tawh hei hetiang hi a lal thlar kan tih deuh aw a thlar hnuai lampang an nia a naute pawhin hraw bik em em a hei. A pui pawh hi hei a pui pawh hi hei an hraw bik khawp mai umm heti hian tlem te kg li vel kg li aw kg khat vel kan chhum tawh a umm umm aw hei te nia kan phawi zo tep tawh e hei tak pangai ve khawp mai heng te pawh hi. Kg khat leh chan ve chu ni umm umm hei zaina hei aw khuai kan lak hei min lo hmuak tu te an nia a zain chu kan hlawhtling leh viau mai. Heng te hi a thlar chung lampang an ni hei a naute pawhin te em em mai hei hei te a naute hi te deuh hlek a hei hi heng ho hi aw a thlar hnuai lampang zelin hraw zel a khawi van ril hi chu umm hei. Hei ka inphawi zo tep tawh e hei no sawmthum bawr vel turah kan ngai a vai hian umm a vaiin kg sarih bawr vel a ni dawn a ni eee zain chu hei kan la sual deuh a kan hel nuai a kan inzuk tir a kan inzun khum tir bawk a aw mahse kan hlawhtling ve viau mai. Heti hianin hei kan phawi zo ta naute chu aw hei pawh hei kg hnih vel bawr a nia umm a vaiin kg sarih no 28 vel a ni dawn a nih hi hetah hian chhum sa kan dah tawh bawk a helai dekchi belah hian kg khat vel kan chhum tawh bawk a umm a hei zanin chu kan hlawhtling leh viau ve. Umm hei kan khuai lak hi hei dekchi bel khat deuh thaw a ni umm heti hian. No khat vel aw no aw kg khat vel kan ei tawh a umm hei No 20 chuang chu lo awm dawn nih hi. Chuan engtin nge? Le kan khuai lak kan suak chhuak dawn tan a kan insem dawn a tihian keini chuan bungzung khua chuan heti hian tiang khan chhum puam a a tak hlang no khat par hi kan insem thin a umm umm suak khat tha khawp mai a. Kan suak thang bawk a maw? Suak tu pa hi Kan suak thang bawk a khuai maw? khuai engineer a nia ani hi. Heti par par in te kan suak a ni hi thian in sem dan a ni ta no thum no thum kan suak ta no no ruk a ni vaiin Ni lo no kua e no kua aw no kua e no no 20 bawr vel chu awm ve turah chuan kan han ngai a kan han suak thin anga a suak tu pa hi sawi leh sawi hnu bungzung khua engineer a nia a zei em. No li e no 12 kan suak ta vaiin no 12. Tui a awm lo zel an khuai chhum dan hi a tui khawp ang hei hi khuai tui a tui nei vak lo in kan chhum a ti hian umm. Ani hi Fanai pa channel bungzung a ni a. Lo lo subscribe a lo share theuh turin leh like kha theihnghilh lo hram bawk ila. Zai chu a man hla maw nge aw kan khawi la maw a hau a hau tak viau a aw inzuk pawh kan inzuk tir nasa kei takin min zuk tlem deuh hlek a zai chu. Heti hian zaina kan khawi lak chu no kua theuhin ka insem a no 28 aw kan eite nen chuanin no 30 chuang a ni hei ziah awm ve viau mai. Aw kha zawng kha zaina kan khawi lak chu ni phawt mai rawh se.